Neil Armstrong hi thalei lung rap masaberani ti chu kan theu ome ma se kumsang hasgo somsari paruk khan mission nein an kalti hi ilo shave em shia an tamlo viewang achan chu hemisona hian mitam tak an rol wang ani hemisona hian Ecuador cave system mu chu chu atela Armstrong a poitur hian Ecuador sipaile scientist khovel mun sang sang mi te chu an telbok hediang ang mission hi chuan khovel pum hriat lo om tak ania ma se anilo engthil nge an thup nia rin vele he pukhi puk satlia anilo tlat an rin danin puk chunga hian Golden Library thirveka siam chu awman ring he library danglam tak chunga hian lekhabu tongmak taka inziak chu awma mi tu man an la hriat thiam lo chu he lekhabu hian fin na tur thatak apai ni nan ringa mishing tenun phung kumkhua tan thak danglam thei tur chu alandana chuan Metal Library Harbors Knowledge Extraterrestrial Civilization atangin hei hian thil sak dan tur sang sang te chu akeng tela pyramid angte anmani planet nge ya anlo ne yang chu library chunga information chuan tuna kan hriat dan le kan chena khovel thak danglam theina chu apai chu wangin scientist ropui tak tak tele Neil Armstrong po he chanchina hian anin rol pha hian mitren khat mu dan chuan khovel pon lam extraterrestrial thuruk hetia an boi pui tak na chan chu mi pakhatin thil nung dang thla a aton wang ani an ring Neil Armstrong hi thalelung rap masaber ania ma se hetia thla aumlai hian anin biak na transmission chu minute ni chu ti to pani ti hi ilo shave to em hemi hi sherengang che achan chu apoimoin NASA in khovel laka thil thup nei atomin petrana tan an mangthin ti alantir in biak po na ti to pani ta ka chuan astronomer ta chuan invon na tur dang an nei talo khovel atanga kilometer noithum singriata anom miau sia ani chuan channel dang mi puitem hu theilo tura thlak le ta se ole heichi hi thil thandan chu ani Neil chuan a communication channel chu he thuthon nan hian athak hey Houston kan khu meka khor lian tak sira kan ding meka min lo thlir renge ole anom na chu kan thre theyang he chanchin hi anlo gir le nu chuan adar ta chi maya khovel pon lam thil nong chu khor lian tak bula an spaceship bula an omlai chuan an mu zo na an zo in nasit chuan he thu hi a perfect thunga technical glitch ti in asoi thung Neil Armstrong heroin technical glitch engma asoi lo thung ama ero chu khovela anlo kirle nuin ama chu ain thak dang lam vek kumria taliam le nuin puk ning thang tak chu atak nge niem ti fin fie torin achuak le ramo pik tak kara Armstrong le atim te chuan lei hnuai khopui maktak black void chu an thlengta puk zau tak an thlen nuin pindan chu an kalpel le angaya bangte chu angil hle bok atopa mi phumna pindan an thlengta ti chon ru ro carbon dating atanga alantan BC sang khazanga mi dai to chu an muta Armstrong chu an hei hi ru satlia ni hin angai tatlatlo ti chuan kalchun zum lein library chu mu thuai ain be chei ma se rin lo deuin akalai chu atop ta thut Ohio a farma chuan akirle ta dai ani engthil ma chu asoile to ngai lo mi ten an po vak lo pa chu amma ain an po lo le zual engthil nge a mu nia irin vele transmission an ti top na khan han let le lok ila amma thla a mission dang an lo nei to bo zui turin Apollo 11 chu an zuya transmission ti top chu NASA tan chuan bo zui lo chi ani lo Apollo 8 chu lunar module tan khovel helkol turing test nei ania ma se lunar module zo fel dan chu an rum man dan ani tlatlo chu wangin NASA chuan an ka chu hun tur chu siamfel an du ti chuan kumsang hazako somruk pakwa khan lunar landing masaber chu nei an tumta hemi wangle Apollo 7 mission a hlotin tak ema wangin NASA chuan Apollo 8 chu thla a ka chho an tumta ani an mission chu a hloting chiang hle
tuna thalak ien mekhi thalak lutak ani bok ma se thil pakhat chu hemison nei lai hian thil danglam tak thlenga astronaut te spacecraft an chuan lain thil engmotak NASA yen voin thlenga anla soifia theilo chu a thleng December ni somni pakhat kumsangsko somro pariat khan dollar makta 2030 man Saturn V rocket chu Kennedy Space Center atangin ka chu ania minute som nuwa khovel pon chu thlengin astronaut te chu an hlim hle ti chuan tha chuan an tumta ma se thil danglam tak thleng aumta Apollo 8 chu abia po theita tlatlo an chi aina sa hlea scientist ten leilama tangin biak po an tumna sa hlebok chu ti lain astronaut te chuan thla chu an thlo huala minute somli panga chung chu biak po theilowin an ma se spacecraft le crew member te chu hliam le boina tok mi lovin an ani an mission chu a hlo tling le ta ma se minute somli panga chung thil thleng kha thuruk top ania ti chuan folder a dani yin kumtam tak chu mu chu lovina ani chuan thlanung lama khan eng thil nge an mu an chuan na khan thil record thei chu eng kim chu a record vek NASA chuan ziak chong vekin an da tha ani ti chuan he thuru khi kumtam tak chu mu chu lovina khovela an lo let le ma chi in recording device chuan an ti na danglam tak chu a record le astronaut te chuan thlapon langa thil engmo muan nei chu eng thil mai a soifia theilo engen mu tak chu thil engmoni danglam tak meial ang tak chu ti hin astronaut pakhat chu na soi chu chau chu nilovin meial chu campfire ang hle heng thu te hi an soi chu ani ma se video mu tur omlo hi thil poi tak chu ani kumtam tak chung chu barman le andre te thil mu hi soifia an tum thina ma se oxygen telova meial chu engtin nge I soifia theyang le thil theilo top ani scientist an khat chuan rocket phel atui painga chu thla hian an pai thlanga oxygen tlem he rocket a hian ala ompokanga hei hi an thil mu chu niang an tia ma se herin dan hi adik thei tlatlo achan chu NASA yen rocket booster zong ta chu a umna an chui thei veka chu wangin he thil hi thilmak alani chun zum reng ama ero chu thilmak ani reng to lo mai thei achan chu NASA yen thei top chuin technology traberberin rocket an siam baka zirchen na an nei chau zelwang ani ole astronaut ten thla an thil mu kha engenia irin vele comment lama ingai damilo shetir vedonia ton tumatan chuan khati zong kha ni e